A hmasa in chibai leh vek ule, hei tunlai kan Zoramah hian boruak lian deuh deuh mai pathum a awm a, chungte chu a pakhatnaah chuan Mualthuam North lampang tual thihna kha a ni a, tin hei bakah hian ah cafe chungchangah Tuikual North leh a neitu Isaac-a te boruak a rawn lian a, tin chutih mek laiin hnute Khawia inpuhna case-a kha kan la hria in a rinawm a, sawlai ah bazar-ah Civil Hospital thlang lampanga thil thleng kha kan la hria in a rinawm a, khang mite pathum boruak kha tunlai kan Zoram chiahtu a ni lianzual a ni a. Tichuan, tun tumah hian hei hnute khawih a inpuhna case chungchanga kha thu thar a awm a, tin helaiah hian post te kan rawn tarlang ang a, tin khami chungchang ah khan khalaia a victim a tuartu ka pu kan pu ti mai ang aw khan ah tiang khan a tawrh nat zia te kan lo tar lang tawh a kan video ah te pawh keini lam pang pawn kan video lamah te kan lo sawi tawh a tin ah khami ah khan F_I_R cyber crime police ah theh luh a nih thu te pawh kan rawn tar lang a nih kha tichuan khami ah khan ah F_I_R a theh lut tu Pu Zai Remthanga kan social activist ah tha lutuk mai kha hma la tu a ni a ka pu aiawh khan kan pu aiawh khan hma la tu a nih kha. Tichuan, tun tumah hian ani hian post a rawn siam ta, engtiangin nge case kha tiin mipui lampang pawn zawhna kan ngah viau a nih kha. Chungte a nih laiah chuan tiang hian an kal zel dan a rawn tar lang a ni. Tichuan, Pu Zairemtanga'n a peisa a ziak a hi kan rawn chhiar lang dawn a ni. Hnute khawia inpuhna kha a hmasa berah chuan YouTuber te khan ka pu leh a chhungte lo va be buai tawh lo hram turin ka ngen a che u. Inchhan loh a nawm loh avangin an chhang cheu a, an rilru nat leh buai in belh chhah a ni tih lo hre hram teh ula. Kawm duh YouTuber in tam ve bawk si tih a ni. Umm hei enge YouTuber thenkhat hian lo va bia kan awm ni tur a ni. Umm engpawh ni se chhiar zawm ang. Anmahni hi thingtlanga awm an nih avang leh an dikna chanvo an hmuh ngei theih nan tiin Ningani liam ta khan Cyber Crime Police Station ah a hnute khawia puh Tu chhui chhuah dilna ka va theh luh sak a, hemi ni vek hian cyber lam hian court ah investigation tih phalna lak hmasak a ngaih thu ka pu chhungte hi phone a an lo hrilh avangin thawhtan ni August ni 17 vawiin ni hian Chief Judicial of Judicial Magistrate hnena lehkha theh lut turin ka inbuatsaih leh a, a copy hi ka pu chhungte leh keimah chiahin ka nei. Hemi atan hian dan hremi te pawh ka be nual hman. Mahse, nizan Pathian nizan khan tap zawih zawih tap zawih zawih chung leh tih theih neih loh avanga lungchhe em emin ka pu nupui hian min lo bia a. Mi hrang daihin a thinlung zawng zawng phawrh chhuak a min biak hmasak ber a ni hial awm e. Kei pawhin sawi tur ka van khawp mai. Ka rilru a na tak zet bawk. A victim ber ka pu hian court a inlan te, police hma a inlan ang chi te chu an chhungkaw la tawn ngai loh thil a nih vang te, thingtlang ah an awm avanga an tan Aizawl pan fo a harsat thu te, sum leh pai tam tak luan ral theihna a nih thu te, a thil tawn chu zahthlak a tih em avanga chhuah vah hrim hrim pawh a duh loh thu te min hrilh a. Chuvangin a tuartu tan nat leh zualna, a tawrh tirtu tana thawk huaina ni tur siin court a lehkha Theh luh tura pawh chu thulh mai turin min rawn ti ta a, rorelna hmaah dikna in a hneh ngeina tura chet duh viau mah se an dinhmun khirh leh chau tak avanga hrehawm ti tak chung pawha chet lak loh mai chu an thlang ta a ni. Engpawh ni se mipui court ah thiam an chang tawh a, dawt a puhtu chuan vanlam court rorelna a hmachhawn ve mai chu ka pu leh a chhungte innghahna a ni a ni ta tawp mai a ni. Dik lo taka titu chuan a let leh chu a duh emaw duh lo emaw chung lamin a rel sak dan a nih chuan a lo dawnsawn ngei ngei a ngai ang. Thu belh. Post ka tum lo viau nain min zawt leh thin a, ka han post a ni e. Ka pu leh a chhungte hian an ngaidam tawp tihna a ni lo a, dinhmunin a zir loh avangin Pathian court ah a luhpui ta zawk a ni e tih a ni a, kha kha kan tarlan tak ang khan Pu Zairemthanga kan social activist neih that em em in a post a ni a, tin FIR cyber lama theh lut tu pawh kha a ni a, tichuan khalaiah an kal zel dana te enge an hmalak dana te report tiang khan a rawn pe ta a, tin helaiah kan chhiar lan tak ang khan helaia a tuartu te lam kan pu te lampang kha khan an ngaidam tawl tihna lampang ni lovin an dinhmun ten a zir tak loh avang leh an tana thingtlang atanga khawpui han pan a, eng eng emaw case te han kal chhawng a, han chhuah vah fo te an tan a lo harsat avangin khatiang ang khan ngawih an han chuh chho ta mai a ni tih kha thlirtu mipui lam te pawn hria ila. a tlawm zawkah an tang tiang zawngin thu lo la kawi lo hram tur pawhin kan han inngen zui bawk ni sela, dinhmunin a zir loh chuan ni e, kan dikna reng kan thiamna rengah te engte pawh hian enge hma lak te hi a harna chen hi kawng tam takah a awm ve bawk a ni. Chungte a nih avang chuan helaiah kan pute lampang a tuartu ti mai ang te pawh hian duhin hmalakna tha zawk dik zawk mipuiteah pho lan ngei duh bawk mah sela dinhmun ten a zir lo a, tiang anga an awmna hmun ten a zir loh avanga hetiang anga ngawih chuh ta mai hi an ni a. Tin, helaiah hian ropui ka tih deuh mai chu khawvel miten Zoram mipui tam zawk te chuan a khawih loh zia te, a dik zia te kan Pu kha a dik zia te kan hre vek a, tin khalaiah a hmeichhia pawh kha kan dem thu te kan au chhuahpui nasa a nih kha. Helaia ropui ka tih deuh mai a chu khatia van lampang ti mai ang aw, Pathian kutah an buaina te a han hlan zawk ta mai a kha a ropui khawpin ka hria a, enge khalaiah thil sual titu puh hmingchhiat tumtu nu kha chuan eng eng emaw kha khang te a nih avang khan eng emaw a chungah Pathian hremna te pawh a la tawk ve mai thei a ni. Umm, khangte kha chu kan sawi phak a awm tawh lo va, helaiah a ropui hle mai a, ngawih an han chu a, umm, an tlawm ta tihna phei chu a ni lo va, amaherawh chu dinhmun ten a zir miau loh avangin hma han lak kal zel kha an tana har avangin tiang khan ngawih an han chuh chho ta zawk kha a ni. Umm, kha kha kan tarlan tak angin Pu Zairemthangana page ah khalai thil thlen zel dan te, an hmalak zel dan te a rawn tarlan a ni. Tichuan, khalaiah inngaidam ni tawl lovin an dinhmun ten a zir loh avangin ngawih an han chuh chho dawn ta kha a ni a. Tichuan, khalaia tete inkhawihsak case maw kha chu a tawp zui tawh turah te pawh ngai ila. Tin, hei hi social media thenkhatah chuan a mipa lampang khan an ngaidam tawh tih vel te eng eng emaw thu post hi a tam a. Amaherawhchu chu khalaiah thil dik leh chiang zawkin Post a rawn awm ta a, kha kha helai tete case kal zel leh a hmawr an buak chhohna chu a ni zui ta a ni tia kha kan han sawi zui ni sela. Enge khalaiah thil sual titu puh hmingchhiat tumtu nu kha chuan eng eng emaw kha khang te a nih avang khan eng emaw a chungah Pathian hremna te pawh a la tawk ve mai thei a ni. Umm. Khangte kha chu kan sawi phak a awm tawh lo va, helaiah a ropui hle mai a, ngawih an han chu a, an tlawm ta tihna phei chu a ni lo va, amaherawh chu dinhmun ten a zir miau loh avangin hma han lak kal zel kha an tana har avangin tiang khan ngawih an han chuh chho ta zawk kha a ni. Umm, kha kha kan tarlan tak angin Pu Zairemthangana page-a khalai thil thlen zel dan te, an hmalak zel dan te a rawn tarlan a ni. Tichuan, tun tum kan video kan duh tawk ang.